tun truma kan en ho le tur chu crime thriller film kumsang ni som paruka anti chua hacker tinia atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me Alex chu anu le patenen Ukraine atangin Canada a anlo pem lut chia anu hi bank ka bookkeeper assistant na thokin anchen na inthar man chu a thona bank nen chuan zoimua nga rul turin anin tiam bok Alexian chiana kom ngai lova a computer ma chuan a thudeu rod thin computer program chungchang hi ano panlai tang to hian atui pui hle a aron len deuh nu chuan online a poisa mu thaina sang khoi kualin poisa po arukin a khol ve reng thin college akal huna man atana atini Alex chu internet khovel chuan a chian em a internet atang chuan a thil zirdu te chu a met chuak ngal zunga bank security chaklo zual te chu azir chiang na sa thin hle zan kha chu anu le pa te in hau thoma sia a sum le pa ya har sat na an to dan chu soin an lo in hau piap mai coffee in turin a chua sana cafe a chuan tv a news ron puangin internet manga bei an lo tok me ka a bei tu te chu misual pol pakhat dark web in ti te ni in an ho tu pa ber hacker z kai shroina hnuaya oman ni atu ka chuan anu chu lung chetakin alo trapa a na thona tangin an lo bana tin ni bank chuan anin chu chhuwa sanwat turin an tia Alexan man mo takin a poisa khol sa a hai chuak ngal rak anu chu awaya pe in anin man chu petlavek turin atia anu chuan atira chuan poisa tam tham tak alo nei reng chu mak ati hle a college kalna tur ani ti a hriat nu phei chuan alak sak du lova Alex chuan peluin tuna poimo ber chu kan chena in hiani tina soi bank chunga chuan Alex sathin rim hle a anu an ban mai chu a hrethiam thailo chu mai ba ka college sakal huna a man tur a poisa khol sa zong a chan pha a internet a boisa rang taka hlo theidan tur azong kwal ngal mase atam jok chu inbum kwal na mai ani ti a hre chuaka rang takin internet atang chuan poisa alak lu thei tat lo misual pol dark web kha a hre chuak zoka internet atang chuan a search ngal alokin nu chuan an pol zom turin test apal tang phot angaya sunga ve tak information pakhatal aruk chuanga yani an skula zero light ti du da thin deuh tu Randy chu aril ruwa aron lang ngala Randy hian thasui ti chakna damdoi lam anga event hle ti asia website lem siamin damdoi thatak tak thlom takin azuara Randy chuan alo lei nge ya apa credit card a mang nge a thil du chu a mu thei ta ni a card number le poimo zong chu dark web pa chuan avathona test chu apal tlang ta atuka dark web mi le sa Roosevelt nen anin muwa anama saber tur chu black market niin ram chunga thilzor phallo shal chuani Roosevelt chuan bungrua aron supply chara Alexan shalin hlokna halo tel vezel an hlok boka Alex chuan a na chu nuam ati sot hle a thakhat ma in dollar sing thum India poisa in cheng makta duai ni chuang a hlo der mai Alex chuan college arab ve don ta sum tam tak nen Toronto college sa aluta asum don na chu a chhun zom zel black market a sanato tak pakhat chu aru chuak thaya mase shal an tum chuan security atai thin em awangin a shal thei mai lo cheina tauna kalin shal atum le a hlo cham thak amana to mai ba ka azwar tu anau pang bok nen an lo ring hlela tin ni dora lo zui ru reng tu sai chuan Alex chu ron panin ka shal thei phot chuan aman za somthum ka chang veang atia Alex chuan rem ti in sana chu apengal
ol sam takin sai chuan a shala engtin nge iti tin mak ti takin a zot sai chuan sanai nei dan hi min shil phot chuan ka shil ve ang che tin anin rem ta ni an pahnih chuan partner a in siamin hun reilo te chungin poisa tam tak an la lu them hema Alex chuan college zom a in sai ne na thodun reng chu atum ta ni tlereu man to tak ru chuakin credit card an hack boka zan kha chu sai thianu in credit card aron pe a ramdang mi ta ani thu so in thilpek ani ti shil Alexan poisa tam tak lak chhuat theina ani ti alo hrengal ai dilem siamin bank atang chuan poisa tam tak an la chuak theia ni kha chu dark web a bank security thalo list ain kwal nu in anu bantu te bank alo om ve reng ti a mu chuak phuba lak ngei tumin bank chu apana ma se a hlo cham a virus da chu mu chuakin security guard ten an lo man mana head of security ne na an hruai a software man chu khoya tanga anei nge alo zota Alex chuan in bank security thalo lai hi ka siam sak cheunga police ne na min hlan tur ani lo alo ti ve thung in rem na an nei thei ta ni hemi wang hian Alex chu dark web pa chuan alar hle a an ho tu pa ber zetan message thonin aron like nge dark web atang chuan a thian pa sai khan mei che pakhat in date pui tur alo mu saka a ming chu kira ni in dark web chungchang hi a hre hne hle an tho pui ta na soma rin lo takin an ni ai ma chuan internet hacking chungchang alo thiam na samai credit card hack dan le bitcoin khoi dan te thlengin a thiam vekani a pate nen an lo thok dun thina poisa po alo khol nual to sai hian a ring hlel dewa keini ai ma in a thiam jok chuan enge min tho pui du na san tur tin a soi engpo ni se an pathum chuan an thok tlang ta thawa zan kha chu kira in Alex ne na Hong Konga kal arota an na chu ol samzoka an tho theinan khovela a hmun pui berani tin sai mu chuan a thil soi chu alo ngai thlakara kira chu a ring lo telani atuka nalian tham tak thok turin anin puwa cha dan lava an thil thal tur chu alei tu tur kira in alo muwa traka bungro tam tak phurin awaya shal vekan tumani anin biak lai chuan sayan ron ti buain ringam an ni le ni lo an zot vela nakin zela kan tho pui tur in ni wangin engkim shiat kaduni aron ti tamai kira chuan awai hian in leilo chuan in rem siamna kan nei thei lawang aron tia sai nen anin hial chhun zom ngal arin hlelna te chu sayan a soi chuak piapa Alexan shethiam turati in ador tu te ho tu pa ber chu adara awa khoi pa zawa chu du lovin silain an tin ta thap maile in rem siamna kan nei thei lawang min ti boile vai chuan boina lian tak in ma chhonang tina wauzui an ho nu chuan an truck chu police in alo check vela wa nei thak takin man chua an ni lo Alexan anom na chu chua sanwat thaina sia sai chuan Hong Kong a kalila ni mailom in lo soidun to kha alo tia atuka chuan Hong Kong lampanin an thlok chuak ngal an thlen nu chuan an sum don na ngai kha kalpuin tlereu le computer device rang an zuar kuala an fingtlang boka poisa tam tak an hlo chuak le der to mase Alexan nangai reng tho chu anin to thua soi chuaka hei ai lian thama an sum don na chu kalpui aril ru kani nikha chu sai poisa tam tak nen aron hoa thil hral le zor chu ala hlok zia aron soimol mol a credit card man an hmu chuan Alexa thin rim hle a min man chuak theido na sin kan pola tang hian chuak ro ati tamai sai chuan ol sam takin ole alo tia kan hlim thina sin le tuna chuan kan ke setran ta ni hi tina chuasan
dark web ming ti lar le zual nan Hong Konga ATM zong deuh thaw chu an roka dollar makta duai hni chuang an la chuak thei ani an ATM rok but tina chuan dark web lekha an hnu chia zela sarkar bank thleng vatin miswal chu tu pawh ni se man chhuah ngei an tum chumi hnu chuan kira in ban san adu thu a soi chuak ve a chol hadam kamamo ani tin Alex chuan alo hre thiam lo hle a anin hial nak lai chuan message ron thlengin dark web pa an ho tu pa zet chuan a kai san tir thu alo shil Alex san in muadu ti zet an shil chuan thil thei ani lo thuin alo changa dollar billion chuang thil ani ka soi an ti chuan alo rem ti ta ne atuka Alex le zet te chu in lian taka anin muwa zet chu wheelchair a thuin min bum vai chuan I thian te le in chung te ka that vekang tin alo vo te a anin biak zo chuan sai kholin an ti ma let le turin angena sai chuan rem tin a thlen na hotel alo shil ma se miswal an va thleng masatlat mai Alex le Kira an va thlen chuan an thian pa sai ruang chu bat tapa alo let nga ta mangang taka in hnial buain Colombian pa poisa an ruk wanga thleng nge ya an ngai a thian pa in anun na chan pha hial ma se Alex chuan ai zon na chu chunjom zel ala tum tra la midang som belin building pakhata anin kula sumdong hosa le sumdon na lian tham tak khoi chin te an bitum ta ni New York Federal Reserve Bank chairman anga in chei danglamin miswal thangin an lan tira chumi hnu chuan article chu media sang an the dar chia ma news chuan mi hosa tak te ati chi aya an sumdon na chu atla hniam ngal roi ani an poisa ruk chua zong chu dark web le Alex ten anin sem veka nikha chu Alex le Kira te agent tu ti shed lo ten an lo mana alu khu saklatin building pakhata an hruai a laptop le thil poimo te chu an ti chiat sak veka an chua hnu chuan Kira mel hmu tur alo om to lo Kira zong in Thailand lam apana in hmutura an lo in tiam to na ani wangani ni tam tak a cham hnu pon aron in lan chuang lo mal taka om hnu chuan a credit card lem mangin internet cafe a khoya dark web chu an ho tu pa ber zet havin police in an lo man chuak to a agent in Kira an tha thu an ron tar lang bok staff pakhatin credit card lem a mana wangin police alo khola Alex chu an man ta ni sela chuan a hun man to te ngai to in ain chir hle a pa ngai takin hring nun mang ni la hetiang hi ka chunga thleng hau lawang tina ngai tua Alex chu kumhni jela tan hnu chuan an ramlal berin ngai damin chua zalen ania jela chua san chia tin Kira khan alo nga kareng mai Alex chuan ala thilo chu mak ati hle a enge thil omzia tina zot Kira chuan a chanchin dik tak a shil veka FBI tan arukin zet an man theinan alo thok reng chuni in jela tang chuan anin phur chuak dun ta ni